episode na tung bera khan u haule zianan academia zirlai te chu tlang ruama malan valley sek in tibuin in beina na satak achuaka u haw malan valley sek elder in tha atum mek lai chuan iana lo thlenga aron chan chuak ta ani asin in thlakin chuti mek lai chuan mi pakhat sual mel zet le chak mel zet mi hi lo langa eng thil emo tak chu a thleng chho don ni in alang iana teron lang ve le in poison ga le zian tenen black emperor city laman pan meka a chan chu damdoi siam na atana thil tangkai tam tak a mu theina tu harp market lian tak lai hmuna hian aum ani iana chuan u haule azirlai te chu hun himlama an hruai to a an tumram lampanin an zinkong chu an chunzom le ta a black emperor city chu amoin alo ro pui kher mai black north region a khopui hausaber polania an mit po al hle ral tang chuan an thira zian chu phul le at to hle ma se iana chuan film crew ta kan lu angai boina engma ka du lo ania atia iana chuan ati tur chawangai tuwa tu lo taka boina ti chua hun khoral adu lo lal in ro pui tak ang me lian market lian taka an luta alo ro pui ngang mai mi chi sang an lo tam hle me chutia konga an kal mek lai chuan konga lo ding guilangang mi le sa te chuan poison galan mu chuan an mit ala kher mai tiang nulanal lutukhi manila kan ho tu pa hne na kan hlan don mi an tia chuan soi chu zian ina ria chuan a thin rim na samai ma se poison gal chuan lo danga iana nen in mil zawin boina siam lawa kaltlang chuan tuma ngoi rangin kalta zian chuan kalpa in le ala chho khum ram an pathum chuan malam chun pan zela an che velami te chuan iana chu doi zepti na lo nui na samai mi pa po ani lo me che thlawang po ho ngam lo an lo ti ma se anu izat na chu ngai sak loin an kal zela iana chuan rukin a flame chu a thla an ma ni ti boi tu te chu an dar suaw chu a thil ti chuan mi zong zong chuan iana chu ngai nep chingot ani lo ti an tha chiang hle ti chuan iana te chu market chunga chuan lu an tuma ma se guard pani chuan lo dang mi pa ngai mei nge an ni ti finfiana an chakna pholang tura ti in main gate atang hian do huang chin chau an lu thei ti an thrila iana chuan do huang level po hriat theinan chakna an tla cham ti in a chang le ta veng tu te chuan an thil ti suwa chu an hrengal fata a hming an zot ngala iana chuan tunge ani chi an hriat lo nan a hming chu thlakin ian sawani thua hrila chu anga event hle a guard chuan token na pe a chu token nen chuan khopui chunga khopui mi tak tak din hun sang tak nein zalen takin angkal kol thei to don tina ania iana te an kalma chuan guard chuan khopui chunga kuilengeng ho mithil ti theile zangai na nei lo chungchang chu a hrila ti chuan iana te chu an luta an lu rual chuan guard chuan a ho tu te hne na do huang level la no pang tak chungchang hrila black emperor city a hian hetiang kumno pang taka hian do huang level theng thei an la hrilawani black emperor city hi black emperor sek te thunuaya omania black market wangin an hming thang hle ani kuilangang ho mangin iana chakna chu enchin an tumta ani market chunga iana te chuan damdoi doran tlo a damdoi atana man tur thil lak khom an tuma iana chuan poison gal hne na chuan kuilangang hian boina engpo an siam ani chuan a beile tur thua hrila chu tu moin an dem don lo ani iana te chuan medicine holam chuan pana chuta chuan zian chuan ei tur lo hmule to in ai le tamie mi mai iana chuan chu damdoi zorna hmuna chuan thil hmu mai tur wang tak tak fire phoenix fruit te ginseng grass le thil hlu dang te chu a hmuwa ami tan lakhop mai
market a hian pon lam mi an tam hle a an ma ni awang hian an sum don na po athang chak hle bokani Yana le a thian te chun putar dor pakhat an hmuwa putar chuan aron kota Yana chuan lisa pe a thil pariat tarlan zinga pakhat tal aneim ti azota putar chuan Yana chu damdoi lam thiam tak ani zia sha thiam ngal thil masa panga chu aneya ma se amana to hle a atlem bera makta duai ni vela ngai ani Yana chuan aman lama a boilo thua hril Yana chuan lisa amasa panga te chu la ka tum tlata adil ngal bok anu nung pathumero chu mun danga amudon ti asoi bok putar chuan adang pathum 1000 spirit ginseng le devil bone grass le jade bone fruit te chu aneya ma se a hlu hlea olsam taka lei theile hral chu ani lo ti asila ho manatan hian level 5 pil panga pe ka ngai don ti asoi fia Yana chuan thil pathum te hian pills level 5 panga hi a phu em ti angai tua atopa chuan ain dorna ang chuan apom ta a Yana thil lei alak don lai tak chuan Black Emperor City a Medicine King ti hriat mi pakhat aron thlenga Black Emperor Sek Elder pakhat ania a project kalpui mekatan hian heng herbs mu tur omlo wang em pathum hi amamo thu aron sei vele chuti mek lai chuan nula pakhat chuan aron hnaya Medicine King hena chuan buaina om chuan herbs chu auction nei pui turina tia Medicine King chuan herbs chu nei nge atum tata ma se Yana chuan amamo ve tho ti asoi ve bok hei hian Medicine King chu ati thin ur hle a nula chuan Yana hne na chuan Medicine King chu ti thin ur lo turin a hrila ma se Yana chuan chung thil pathum da chu atana poimo zia chu sei vele ti chuan Medicine King chuan tharum manga herbs chu la katuma ma se Yana chuan alo dang chu chuan in hial na sataka siam ta Medicine King chuan Yana chu awawa ma se Yana chuan chan nge chu tum ru tat eng thil po thleng se herbs chu atana ni thu chiang fek fokin a hrila nula chuan auction nei mei chu arata Medicine King chuan Dolingdan spiritual pill putar chu aron pe a Dolingdan hi pill chikhat high tier medicinal pill ania dowang level cultivator chu do huang level thlenga alu theinan apui theiani aum zia bera chuan Dolingdan pill hi an ei chuan do huang level 1 star kha 2 star a olsam takina kai thei dona do huang kai theina na thil poimo tak amang tu chakna na sa takina tipung theya an ngai hlu hle bokani tiang pil hi atlem hlea refine har sa hle bok alchemist level sang tak 60 ar chintal ni angai ani do huang level tan chun an chakna tipung ma se do huang level ang in a thok lem lawa atang kai lu tuklo do zong level tan po man tang kai na om lem lawa ma se do huang level te tan chuarin thil hlu tak ani thung ani Medicine King chuan Dolingdan putar chuaron pe a putar chuan an nim vela offer chu apoma ma se Yana chuan Dolingdan tho a ai quality sang jok chu aron phor vele a Yana chuan achang thei jok don ta ni na lang Medicine King chu thin rim zual hle thin rim takin Yana chu be tuma ma se Yana chuan olsam takin ataksa atang flame ti chuakin Medicine King chu aleng ngal dor Yana chakna chu hriat chuan Medicine King chuan ngai damadila akalpa chuan phun neu neu pain no enro phuba kalaron lakhopang atia achuak ta Yana te po chu anthil leite nen chu antuma ma se hoile tin putar hnena body incarnation string body sattva transformation saliva anti bok chungchang zotin putar chuan chu tiang thil chu kumsang tam taka upa buddha thing atanga lo chuak ni in chu thil ei tu taksa chu ain siam thar le theya ati thiang hlimin taksa bol hlom te a pai chuaka chu mai baka a theina na sa takina tipung thei ti asoya Yana chuan chu putar hnena chuan buddha thing hmuna tur mun a hria emti azot le putar chuan a hriat lo thua changin ma se body incarnation string chu thil lilam na hmuna lilam ani don ti ero asai sei bel hlakila
he thil hi an zon chan hi poison gal taksa poison omte control ani theinan ian hian a zong ani ti chuan ian ata chu lai hmun tang chuan an chuak ta an chu rual chuan poison gal chuan ian a hena oxen house a body incarnation string mu le chan chu thil har sakani don ti a hrila ma se ian chuan lungai su ka thei top thaber ka chhuah don alom atia poison gal chu alom hle mai ian chu akal masa poison gal chu phun sapin katan nei thatna hi ka hrerengang kala ru le le nge yang che atia chutia konga an kal lai tak chuan ian ate chuan misual rual ni om tak an kal pela a hnung berakal chu a hriat to hnu ni tlatin a hria inzomna engemaw tak an nei to ni nge in a lang ti chuan episode chu ta hian a top ta ani